ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu patro te ti ani voi kha chu thingtlang pa pakhat nan le thir deng tu te hi anjin hova ni kha chu ramhnoi cha tak mai a hian kong an bo ta tlat mai a athim muk mai boxi chu mi wang chuan rol khat la deuh taka in an hu chuan an hlom hle mai a zana tom him na tur an nei the nge an in be se ni an vakal nai chuan chuin chu castle hui ram to ani ti an vamuta a alo tlabal na sa to hle mai a ma se pindan than khatte chu luatlak alani boka chumi te chuan omna tur an nei lo boka chu castle chu anom nan man an tum ta ni an tum dan chuan an jinga pakhat chu in lo ngak turin an in da si anga chu ti lain adang pahni te chu vane na zong turin an chuak thin don ani chu tianga an ren hu chuan in lo ngak ma saber tu tu chu nan chu ani ta a thingtlang pa le thir deng pa te chu ram hnuai an kal chhuah hlan chuan nan chuan anom na hmun chu alo ti faya rong te alo bola a thian te chu chhun chu ei tur po a an lo let le lo wang chuan ama chau chuan a chan pol tur chu ein adang zong chu ovena da ada ta a thil thui turin a thu deuh chawang tia chuan kongka hi tue moi hian a ron honga patling buang tero te mai hi alo luta chunu ma chuan a ron dinga o vodka va han ti tak em a ron tia nan chuan alo khong ei kop maya meibula khan thula in ailum ta che alo ti vata chu patero te chuan shil ani ang chuan thukbula chuan ava in ailuma relo te chuan o ka va han ril tram tak em ati le a nan chuan ovena khan ei tur ome loin la ve mai ta che ati le a chu patero te chuan shil no na ngai lo kher mai akala engkim mai chu ava ei zo ta vek maya dan chuan mu chuan a thinrim ta hle maya a thian te i ve tur po da bang mi alova ei zo vek awang chuan chu mi te chu a hau ta hret maya chu patero te la chuan chu tianga hau chu alo ti theilo na samai sia a thin arim ta hle maya a thok loka nan chu a khoi ta maya bang thlang le chaklam te chu a tau ton tir vela thilo varwangin chhuat lai a chuan alum rang maya ti chuan ani chuan hman mo takin a chhuah san ta ni tlai alo ni chuan thingtlang pa le thir deng te chu an lo hawng ta a an chu ei tur te an han lama ma se engma alo om lo tin han thriat chuan nan chunga chuan an lung ni lo em maya thil thleng chanchin a soi te chuan an oi sak du reng reng lo maya atuka chuan thingtlang pa chuan in alo om a thlanga in anga ka ni chuan tuma ril tramin khuma an mut angai lo wang tin a in tiam zo zo ti chuan adang pahnih te chu ramlama chuan an chuak ta a chu thingtlang pa chuan ei ronga bola a bol zo chuan a chan ai chu a in ei por te te a bang chu ovena chuan a da ta ni a da fel zo chi ang tia chuan kongka chu a ronin honga pabuang tero te hi a lo luta hemi tum hi chuan lu pahnih a ron leya a bang bok chuan ron khur lu dur maya o vodka va han ti tak em a ron tia thingtlang pa chuan a lo hlau em maya thukbula in ailum tur chuan a lo ngen sok soka relo te chuan chu mi te chu virmel fashion hian han hoi kwal vela o ka va han ril tram tak em ati le a chu pa chuan ovena khan ei tur chu ome a lo ti le vata chu patero te chuan alu pahni a ti chuan ei tur chu a thun mol maya relo te chuan ei tur zong zong te chu ei zo le ta vek maya chu pa chuan alung oi lo wang chuan a lo hawa chu vele ama mi ati ang chuan a soi sale ta chiam maya thilo rawngin a kal chan le ta thir teng pa le nan te chu an lo ho ve ta a ei tur alo om lo ni ten han hu ve la chuan thir deng tu pa chu a thin rim ta em maya atuka in alo nga tur thu te soin tu ma ril tramin an mulo wang tin a cham chiam chiama
atu khwa lo wa tran ta tia chuan thingtlang pa le nan te chu ramlam panin an chuak ve le ta midang te ang bok chuan thirdeng tu pa chuan rong a bol ve ta mi te bok chu kong ka kik lovin a lo lut le a tur chuwa chuan lu pathum lai hi a ron le a avot ati thu a sei chuan thirdeng tu pa chuan meilum bula thu turin a lo tia a ril tang thu a sei chuan thirdeng tu chuan ei tur thren kha chu pleta suak chuakin a pile ta mi te chuan chung ei tur tlem te te chu relo te chungin ei zo ta veka chuta amit paruk chuan han en kwal vela ei tur dang adil le ta ma se thirdeng chuan adang pek a phal alo phal torwa chu vele paterok te chu a thin rim te meya ama mi te atiang chuan ti vele mai hi a han tuma chu tiang chuan a harun se chuak ta ni ma se chu thirdeng tu chu atum tok tak mai hi lo ni a ani chuan tu bo lian se thia kenga chumi mang chuan alu pahni te chu a chhut thlak saka chu paterok te chu na ti le thinrim boxi chuan a tre na samaya man mo takin na tlan cheta thirdeng tu pa po chuan rang tak mai na zui ve ngala thui fe anin nu chuan thir kong khar om na hi an thleng ta chuta chuan paterok te chu alut bo ta kong khar po ain khar le ngala thirdeng tu pa tan chuan ti vak nge na ta si lova a hole ta alo holet le chuan thingtlang pa le nan te chu an lo om to a ama a chei tur a chop sak chuan an lom hle maya tu bowa lupani a chu thak te po chu a mu tir ni chuta la chuan chu mi te thian cha ho chuan chu mi te laka tal chho dan tur an ngei tu atlang tangala thui takalin rei takan zon hu chuan topa chuan thir kong khar mi te tlan lu na chu an huta har se ti tak chungin an hong thei ra ma an han lu chuan a chunga chuan hol za tak mai hi an hmuwa chuta chuan nu la mel that tak mai hi dokan bula na thokin an va hmuwa thirdeng tu pa thingtlang pa le nan te aron hmu ve le chuan an ke bula aron tlunga la amita tanga mi tui luang zung chung chuan an ron chan chho wangin lom thu a hril ngal mol mol maya ani chu lal fanu ani thule doi thiam thil ti tak main khesla chuan a khung tlat thu te alo hrila amani mai khan achunga doi thil ti theina chu abota anga a hriat thu te le ama chan chuak tu te alo ngarem thu te po a hrila chu mai ni lovin lalfanu dang po chu doi thiam thil thei tak chuan khesla chuan a tan tir thu te a hril ngal boka ti chuan khesl chunga chuan an lut kwal zela atopa chuan lalfanu pahni na po chu an zong muta a ani po chuan ama ron chan chuak tu pathum te hne la chuan na satakin lom thu a lo hril ve boka chuta lalfanu te chuan chulai khesl in hnuai lama chuan ro hlu tam tak om thu te le ui hlom tak ventir ani thu te an lo hril le ta zela ani chu engmain ati lau lo boka an vai chuan in hnuai lama chuan an kalta ni lalfanu te lo soi ange chuan ransa hlom sak mai hian chung ro te chu alo venga ma se thirdeng tu pa tu bo voi khat chut chu atop na ani tangal ani chuta le silver le rang ka chak te lunglu te da khom na chuan an lut ta hlol maya chung ro hlu tak tak te ba ka chuan tlangwal mel the em mai hi alo ding rang maya doi ani na la ka tanga chan chu ani wang chuan thirdeng tu pa thingtlang pa le nan te ne na chuan lom thu aron thil ngal sok soka ani chulal fapa ani thu te chulai a om na khesla chuan doi thiam sual takin a khung thu te le chu doi thiam chu lu pathum nei mi te a chan thu te alu pahni a chana wanga lal fanu pahni chan chu an lo ni tak dan te le wirap thak tak an tha awanga ani po chan chu alo ni dan te chu alo hri ta vek maya alom zialan tirnan chung ro te chu an pathuma in sem turin atita ani po chuan remti in an in sem na atam em wang chuan in sem chung po rei takani lalfanu te chu an mani chan chuak tu te chunga chuan an lom em wang chuan pakhatin thirdeng tu pa chu pasala aneya pakhatin thingtlang pa chu pasala anei ve poka tin lalfa pa chuan nan chu anupuye tan alo nei ve poka ti chuan an zawai chuan thi thlengin hlim takin anom ta ni chu to ta